don ate chung kwa rawn langin nupui fel tak mun na I aneya fa pahni nein chung ko duom tak an niya an khosak a harsat lo baka pa ber hian na thatak anei bok anin to delin eile in po an hiang nar ve hle an fa te alisoni le andrew ate po changkang to viewin nu ber hian thatakin a enkol thina nu ber hian discipline ngai poimo viewin abuang thlapa fa te enkol chu adu bok nu zaidam tak ni big lovin an fa te pon an lau view maya pa ber pon anupui zedang lam tak nei chu thiam takin a enkol thina anupui hian ai te le ai pui nei thin ma se a hmangai ema wangin do theih takin a en liam mai thin ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sha mang u dona hian furniture dor nein aboi thin view maya anupui mun nai pa te puina in dor lian tak an nei ba ka an dor chu anupui minga ani a na thokna sa view thin ma se anupui a lau wang em po ni lovin anupui thu a oi angai ve thin nikhat chu an dora chuan nula chelo le leitling zet dusty chuan na aron dila dona pon thataka lo bia in meltra ati view maya dusty chu chortumin anupui ne na annu pa inkar bo ruak a that lo ba ka anupui chuan zemak do aneya wangin annu pa inkar chu a hne thin view maya nula mel thatak a mu chu chor a chakin anupui zia wangin meichedang amel tran ve bok tlangwal nung thadu lo marfi rawn langin donate furniture door fakna chu tv kal tlangin alo en ve a thui hruai nei trawin an thian zinga an ho tu pa ber ani a mi bum tur zongin hun an mang thin bok sum an nei lo view chuan mi suam po an poisa lova sum an mu na turani chuan ti hre pakhat ma an nei lo donate chung kwa chu en thla in an zinga pakhat chuan azui rutopa an chena in le lo hre thein dona chu rok an tuma an rok tum dan ero meiche manga poisa dil chu ani dona le dusty chu in mufa le in nupui te lakalung oi lo dona chuan nula pian nal khalbok si dusty chu stratutin anupui aphatsana anupui nen aninkar boruak athat mio lo awangin hanrin tum view ma se anupui chu aswal si a rin na tla ka ngai lovin meichedang amut puita dona chuan anupui phatsan ma se anupui chuan engma ala hrelowa anupui bula chuan pasal thatak anga langin anupui chu achakna aniya meichedang chu achak lo na ni in dona po hian anupui fanau te ngai tu view ma se anupui hian ti sa chakna anga miu lo awangin mammo anei ve a anupui a phatsan pha ani ber mai dona chuan party huai hotin an dora na thokho zong chu asom veka dusty poron kalve in dona nena chuan afa apai thu an rila dona chuan engtin nge irai the damdoi eina chang I hreve lawm ni ti in an zota dusty chuan hreve e ma se karai tho lawm ifa lo piang tur hi ti tla ka du lawani ti in a changa dona chuan anupui a hmangai sia dusty chu rai ma se nei adu big lova afa lo piang tur chu ti tlak mai du ma se dusty chu ampai tlang atum tlat sia ril ru buai takin a thiam pa rawn phot atum ta ani a thiam pa chu ronin dusty in afa apai thu an rila malak dan tur a hriat lo thu soin anupui hriat a hlau bok a thiam pa chuan dusty chu an fa lo piang tur a en kol na tur sum thanem tak pe a kalbo tir mai turin an rona dusty chu sum manga tlon lung o chu thaberin a hria a thiam pa thuron ang chuan atum bok
Dusty le Murphy aron langin anlo in thurual renga Murphy te khan dona chu roktumin Dusty mangin an suama Dusty chu an dona chu mutpuin afa pai angin a insoya pa incheng vong lo dona chu chesualin misual ho bum na awangin sum asen angai don ta ani anupui akham miau lo awangin nulamong zumzet angai zonga chu nula chuan lo bumin tuna chuan an blackmail anga padona chu sum an dil tluk tluk to mai don ani Dusty chuan dona chu mu in dona chuan a thiampa thuron angin Dusty chu dollar sing khat sang thum an pe a Dusty chu kalbo tura hrilin afa apai thu chu anupui laka zep tlat turin an nge na Dusty chuan poisa chu la in dona chu ti boi chun zom zel atum bok padona atal boi don chu ni in alang dona chuan Dusty alo sratu thot thot chu a in chhir tran viau maya anupui fanau te chu ngai tu tharin anupui laka po chuan a in thiam theilova anupui chuan a thuruk a hrechuak ani vai chuan a thenanga nei nei lovin a omdon ti chu luka ziak tlukin a chiang ve bok Dusty chuan dona chu poisa dil bel le in dollar sing ni sanga a dil bela a thiampa hne na chuan hrilin a rilru a ha viau maya a ler ko man chu tur zelin anupui hriat lovin sum a man angaya an sum dona pon tlak chiat lampanin nupui te phat san ra chu ani telin asenga in chhir viau ma se Dusty amut pui man to sia dona chuan ti ber tur po a hreto lova anupui hne na chuan thudik soi mai atum ta dona chuan a huaisen na zong zong som khomin anupui hne na chuan Dusty amut pui pal thu chu an hrila Dusty chuan blackmailing poisa adil thin thu a hril tel bok anupui chuan a be sei lo dovin a chang ta Dusty chu poisa peto lo tura hrilin that mai turin an hrila anupui chu ang thinrim zelin a thinrim tol tola a pasal chu miten omtak ani thu hrilin bai bing tiat lek po a thunun zo lo awang chuan a thinrima a pasal chu an khum hrepin a bialnu chu that turin atura a bialnu a that lawani chuan in then an ngai thu hrilin dona chuan du than tur pahni aneya anupui fanau ta bulat chen ve adu chuan Dusty atha angai don ani anupui chuan dona chu muthil na damdoi chu pe in a bialnu Dusty chu hrai rui turin an hrila Dusty chu tha tumin a pasal nen chuan ruah manna an siam dun ta dona chuan tual tha chu du lo viau ma se anupui thu a hnial ngam si lova anupui awangin tual tha chu atum ve ta Dusty chuan a office a ron mu in dona chuan poisa chu alo pe a Dusty in arin hello nam poisa lo pe vatin in tur a petela Dusty chu hrai ruin anupui aron lang ngal vata Dusty chu phur ho in an nu pa chuan an thata dona chuan anupui chu makati in nun rong ati viau maya mihring nun na a hlut lo lutuk chu makati in anupui chu a hlau thar ve bok Murphy ate chuan Dusty chu lo ngak ve rengin rei an ti to viau maya a chungah enge thleng an la hriat ve lo awangin Dusty chu an ngai ven du lok bik lova misual bum mang an ni awangin police laka report chu du lo viau ma se an la report tho tho angai mel Dusty chu a bo awangin police lam chuan an ron chui zui ve a dona chu thu ron zot fe in a theiang tokin a in soi thiama anupui nen Dusty ruang chu an garasa an thuk rusi a man chu an tok mayang ti a hlau tak zet anupui chuan dona chu themin Dusty ruang chu misual ho hlo neya phumtir mai turin an hrila dona chuan lo du lo viau ma se jel tang thei reng an ni awang chuan phum mai chu a hre lova anupui mi zemak le nun rong lutuk chu a hne in an fa te en kol tu atan anupui chu tha ati to lova a rilru a buai thei hle anupui chuan Dusty ruang chu phum mai tura hrilin dona chu a hlau thong viau maya
anupui chu an khum hrepin Dusty a tha wang chuan mi pa ngai enin a en thei to lo dona chuan anupui chu meiche danglam le nun rong tak ani ti a hre chuaka mi thin che satlia mai po ni lovin mi dang nun na lak a hre lo ti hre chuakin an fa te chuan anupui chu an chhunang ti hlawin anupui chu tha ve mai a ril ruka an fa te ma khuwa angai ema wangin anupui chu da bo dan angai tua tranta dona chu danglam chho zelin anupui chu a hlaur to vio maya anupui mi zemak taka wang chuan thian po kom tam lovin ril ruha mel hi apurenga anupui la chu thoveng tol tolin Dusty thina awangin anupui adang lam pha ve ei lo ani dona chuan anupui chu hlau to viawin anupui angam thlot lova jel tang anga chuan riek in chanin anupui chunga chuan ngai tuana thalo aputran ta an fate ma khu angai ema wangin anupui chu tha mai tha in a hrebok anupui chu tha a an fate nena tlambo mai chu thaberin a hria a anupui chu accident a boral angalan tir atumbok anupui hian a pasalin tha atum ti reng a hrebik lo dona chu police officer hian ron mu in Dusty omna chin a hriat le hriat lo aron zota dona chuan a hriat lo thuwa changin thiam takin aloin soifia an thren omte ui chu an garage ron kalin dona chuan Dusty ruang anupui thuruk chu an hmuchuak mayang ti alaw viau maya ni masela a hun taka anupui kha ron che in anupui chon ui chu aron pom chuaka an rama lu tir to lo tura hrilin dona te nu pa an him hri phot an fapa an rua birthday chu lomin an thren om khoveng te an som khoma anupui chuan an thren om pa chu an fa te awanga hau hrepin ami zemak do chu a chua le a pa ber chuan anupui ze thalo chu thup bo theih ani to lo ti hria in aza pui bok an fanu chuan an iun kon khai chu vua in pa ber chuan anu mi zia ala viawin a hria a fanu chu anu siar ani to ringot an fanu chuan anu a chhun baka anu anga minun rong ani ve pa ber chuan hlawin nu ber thi na turin ruwa manna anei tranta an garasa chuan kalin an karen chu a khoi dang lam zawa an gas chu lik tirin anupui garas lama tirlu atuma anupui chu thatumin accident angalan tir atumbok anupui chuan an garage light a on ani vai chuan gas puak wangin a thinge ang le dona chuan anupui chu garasa an bong sada chu la turin an tira anupui chu garasa lutin gas puak awangin a boral ta ani dona chuan interlein a fate nen chuan lim takin an khosa a anupui la chu accident awanga borala police lam chuan an ngai bok Murphy karon lang le in dona te in chu aron zong chuaka Murphy a hian abial nu Dusty phuba ala ve mayangem nu pa kan ni chuan in rin ton na hi apoimo viau maya kan rin om theih don lo chuan kopui nei lo mai hi a thabok